Tangwal pakhat aming Matthew alo langa. Ani hi he movie a changtu berani. Matthew hi movie narrator ania. Azir lai zir zo turin Paris a hian aron kalani. Matthew hian movie angai na hle a. Movie a entam ema. Movie chungsang po a shetam hle bok. Unaw phir Isabella le Theo te po movie ngai na tak ani awangin aton pha nge ani. Screening chungchang a khapna a omlo awangin midam takin po na shooting an en china. Matthew po chuta chuan a kalve a. Isabella gate ma a allowing chuwa mu in. Matthew chuan avakal naya. Isabella chuan lo bia in. Ka mu fo che a ma senang ma chawin inisia alo dia. Matthew chuan America changa local ani thule. Chumi wanga chian anei lo thu ashila. Isabella chuan Matthew chu a unaw pa Theo nena ain mail sha tira. Chumi nuwa chuan movie chungchang te soyin anti ti hawa anin po ta hle a. Hun enge mo chen nuwa police an lokala an tlan cheta a. Paris ko thlera chuan ke akalin zanrei tak khengin thil chi sang an soi hawa. Matthew chuan chian tha pahni anei ta ni inangaya van nei a in ti hle ani. Matthew ho chuan phur takin anu thon tur le kha aziaka chiana siam to wangin a hlim em ani. Zinga har chuan Theo ne na tangin kol adonga an ina zanja ei turin aron somani. Matthew chutlai lama chuan Isabella teina chuan avakala anin chu alian ema. Isabella chuan anu nena a chian thar Matthew chu mail shat turin ashwaya. Anu chuan Matthew chu zanja ei turin a local ti ashelona a thatakin alo chuan ve tho. Isabella chuan apa muturin le ama a thataka inlan turin ashila. Isabella pa chu thule hla pho thiam ania. Apa an mu nu chuan zanja an ei hauta a dokanan kilai chuan Theo pa chuan hla pho tura in fui tharna chungchang asoya. Ma se Matthew chuan an thu soi chu anga event velawa. Chuwang chuan Theo pa chu alung oi lo hle a. Enge ngai tua thi ina zota. Matthew chuan a tira chuan engma asoi du lo. Ma se Theo pa chuan anor lui tlata. Matthew chuan lighter chu a en ti ashila. Kan vela thil le lighter hian in choi na tak anaya. He lighter hian music ang mayin moina anayani atia. Theo pa in chu thu asya chuan anga event hle a. Midang te ne na chuan in hun lai mi a ama ang ngai to na zenei mi an lo chu alom hle mai atia. Theo a politics ngai dan nget tak chu mi zong song hi an diklo ni in angai fau china. Chuwang chuan apa ngai dan nen in milovin anin nial pha chin reng ani. Isabella inule pa te hi helaya hian an cheng lava. Apa hi thule hlalama tuimi ani awangin mun sang an tlo kwal china. Theo le Isabella chau chu he ina hian an khosa ani. Zana chuan apa chuan an tan check asaina an chuak ta a. Anule pa ten chuan nu chuan Isabella chuan Matthew chu afopa. Ho mai su o ati chuan Matthew po chuan omri atuma. Theo le Matthew te chu ti in achang le anin niala. An ngai dan in ang lo chin ma se chian tha an ni thei lo ti na ero ani lo. Thil tam taka in lung rwal na an nei ani. Hemizan hian Matthew chu an ina chuan a riaka. Zanlaya Matthew a han har chuan zung turin toilet lam apana. Theo room lam a han hoi phei chuan arin lo tak mai hin Isabella le Theo chu khum khata sarwak vekin an lo omduna. Matthew chuan mak ati hle a ma se ngoi reng chuan amut na lama alet le ta ani. Zinga chuan Isabella chuan Matthew meta akut hu aron khoyin aron kai thawa. Matthew chuan tu in nge hetiang in mi kai tho china alo tia. Ani chuan hetiang hian Theo ka kai tho se alo tiliam puata. Matthew chuan Isabella omdan le akhosa zia chu danglam ati khop maya. Isabella chuan arwala bathroom akal tur chuan ashil ngala. Chuta aha ano lai chuan Isabella chuan amoya aron khoi saka. Amoy lutuk atia. Theo chuan Matthew chu ama chawa ai chuan ti in idu chuan heta kan bulai thayang atia. Matthew chuan Isabella nena poyati le ti lo azota. Isabella ero chuan ama idea zo kani tho alo chila. Isabella chu verang ma se Theo chuan Matthew chu abemol mola aning komna achanga asyan bel tak chu. Isabella le Theo te chuan an pian tira changin taksapeng pakhata anin ngaya. Chuwang chuan anin za pui lawani. Matthew chuan ti sathila inzom na an nei ni inangaya. Ma se alo ni lo an rilruwa mi pakhat pum khat ang main anin ngaya ni. Matthew chuan an bula chu arem tia. Athil na izong te nen chuan a in son pheita a. Ni khat chu game an khela.
an zinga pakhat chuan movie a changtu te in biak na alo soyanga pakhat chuan a movie ming alo soidon ani movie ming chu an ring dik theilo ani chuan movie hluito takami anga an chan angai don ani chu movie a changtu te chu art museum atangin pona an tlan chuaka hun reilo te chung chau dai ani a Matthew chuan manan ni chuan America a thon kir le aniang ti a hlau le a ma se pir unau te chuan an tilui tlat si a an nun phung mak sak taka wang chuan an hlim hle a nima sala Matthew chuan Theo le Isabella te in Carvel wang chuan nuam ati che lo anin karathil om dan chu a she thiam lo ani ni khat chu Theo ne na engtin nge in pani hian hetianga inom thei ti ina zota Theo chuan an pian lai an taksa in som dan le an pani hian mi pakhat nilawa anin ngai dan zong zong a shil veka sindang le a chuan an leng khothong mai lai alo langa an game box chu voi khat an khel le a tuntum chu Theo hian movie scene atia ma se Matthew le Isabella te chuan scene chu an she theilawa chu wang chuan Theo chuan a mu lai ya mi pat mei chat na mang dun turin atita ni Matthew chuan a hlau thong le a khonga in he thila hiamin teltir su atia Isabella chuan Matthew le Theo te ma a thom no chu a phela ma se Matthew chuan a du lova chu ta tang chuan tlan sia ta tuma ma se Theo chuan lo dangin a ma a chuan hun kholau tak chu an mang dun ta ani chu Theo chuan amit ngei na mu a chumi nuwa chuan Matthew le Isabella te chuan anin car in du na thil ti chu an chun som ta zela ni khat chu khuma an mutlai hin Matthew chuan engwangin nge nang le Theo hi hetiang hianin om atia Isabella chuan kanno panlai tang to in kanin mangai to ani atia Matthew chuan ipai na she chuan engtin ngei ti ang atia Isabella chuan ka in ti hlum mayang ti ina chang sin dot lia chuan Theo le Matthew te chu an ti a Matthew chuan in pani hian inin kom ngai hle a mase chu ti chung chuan nang ni pani hian chung ko a min siama atia Theo chuan Matthew ne na chuan ka ngai na che a ma se kan chung ko jinga mi a ka ngai lo che kan thiani ni ma se chu ti chung chuan keile Isabella hi kanom dun reng zelang atia Matthew chuan makati dewa ma se engma asoi zui lem lo Isabella le Theo te kho sakhi a hau tak em a wine man to tak an ina thil man to tak an war hle bok chuwang chuan sum tam tak an mamo a an pa chuan poisa engemaw za ta pechin ma se tuna chuan poisa an nei to lova an ei tur leina poisa an nei to lo wangin khoye molaya na an tho angaya hi American te wanga an mo pu ani Matthew chuan nilo hetianga in nga hi adik lawani president chuan indona akal turin minti a mi akal lo chuan jela da aniang atia Matthew po hemi wang hian azirlai zo turin Paris a hian a local rengani Matthew chuan tharum tho na hi ka pom zong ani lova kanin hong ani chuan remna nen kan ti angai ani atia mase Theo chuan angai dan chu apom puilo chuti anin nialai chuan Isabella chu ron kalin an thu chu alo pot chata Matthew ne na chuan min manga yem a fi ana enge inai atia Matthew chuan eng ang fi ana ngei mamo ti in azot le thung Isabella chuan keile Theo hian ingai dan soila kan tu ani atia Matthew chu alung oi lo hle a in pani hian no pangche angin in che fau chin hi a thalo in puitlena ngai ani atia Isabella ne na chuan engma hi ishe lawani bialpa ila nei ngai lawa mi pa po ila chwa pui lawani kha Theo ti dan anga piang ini oma atia chumi nu chuan Matthew chuan Isabella chu in ngai zong te ti chin dan angin a hroi chhuaka hun nuam tak an mangdu nani an lo ho chuan Theo chu me chedang nen anom ti an che theya mi pat me chat na an mangdun ti a shat chuan Isabella chu aril ru ana ema athik wangin atrap na sahle bok sin dot le a chuan Theo le Matthew te chuan wine an induna Theo chuan engemo asoya Matthew chuan ithu soi engma hi ka oilo politics isoi chena ma se atak ma chon turin ke ipen ngai lo isoi ringot chuan engma athlengai don lo in thak na dang lam thleng tura idu tak zet chuan kholaya chuakin nor hwai hot kongzo na te itel turani atia Isabella chu lo kalin an pani chuan hol lama ashwai pheya Isabella le Theo te no pangte an ni laya an puan in siama chuan an zawai chuan an muta a jinglama chuan an nu le pa te an lo ho ti kan muwa an pathomin in chunga an muwa puan in chunga an thil ti om chu ngai dan an nei thiam ngal thwai apa chu alung oi lo hle ani tuma akai thaulawa chek chu asaina achuak le ngal thwaya
chumi nuwa chuan Isabella chu tlai taka aron thowa Jack chu amua anu le pan local ti ashemai tuna chuan in ma chonin anin be thei to ngai lawang a omdana wang chuan a in thiam lo ema chaukalama pana gas mangin in pumpui chu hal vek atuma gas pipe chu hongta a nima sala chu ti lai tak chuan kongpui thang lama chuan mipuin nor an huai hota Isabella chuan lung pakhat chuan tukver ti chia in chauka chunga aluta Matthew le Theo tepo an lo hara an vai chuan nor huai hotna lama chuan an tlan chuak ta ani police te chu an ma a dingin nor huai hot tu te chu ti top tumin an beya Theo chuan chu an kong dal tu te chu ti chia ta du chuan tharum thona athlang turani ti angai to a police haulama lung chu avom tawaka Matthew chuan dana tumna a adang thailo Isabella po chuan Theo chu azom ve a Matthew ero pon lammi ani awangin nor huai hotna hian atel thailawa chuwang chuan atlan cheta ani police te chuan kongzo te chu ron beile fakin an vai chuan an tlan cheta veka lemchan khovel hi lo subscribe ve nge la video mu nom le ngai nom tak tak tenen kanin mu fau don nia